Vawiin ni kan la hmuh ngai reng reng loh leh kan la tawn ngai reng reng loh ni ropui tak malsawmna ni kan ram leh hnam kan kohhran hote tana rawn herchhiah tirtu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Nihin ni hi kanmah kan lai mi hun caah cun kan ton bal lo ni thluachuahnak ni si le thluachuahnak ni a kan tontertu kan petu Bawi Khrih min cu thangṭhat in um ko seh. Kan hun kan ṭan anga ei a hun takah kan medical superintendent Damlo ten an bawh buai vangin kan tan thei lo a, minute sawm zetin kan ngaichang a, amarawh chu kei chu a ropui ka tih ve lai tak a nia. Kan medical superintendent hi damlo te avangin a hunah chaw a ei lo fo thin a, a hunah a mu lo fo thin a, chutiang ang doctor Damlote buaipui avanga chaw leh tui pawh in hman lo te, mu hman lo te min petu kan Pathian hming ropui ber rawh se. Pathian thu ka chhiar anga tawi tein tichuan tawngtaina te kan nei zui anga vawiin hi tawng chi hnih deuh hian kan inhruai a ngai a, lai tawng hi kan zir mek. Lai holh in introduction cu kanmah hika LCMC a ṭuanmi sibawi te kha theihternak ka vun ngeih lai i a hmasa bik ah kan sizung uktu Dr. Zo Nun Sang a amah hi zeizong vialte zeizong vialte a ti thiam dih i keimah OG ka um lo zongah nau nei zong siseh zei paoh vialte a tuah kho tu si general in a tuah khawh dih operation zong siah mizaw ngakchia upa ti khawh dih ko te kha kan van tha tuk tiah cun Dr. Zar tu Zar Zo Sang i Cinzah si amah hi physician si medicine si i a ṭha tuk ralzam za zong a ṭang tuk atu kanmah ralzam rami pawl si an hmuh khawhnak ding te bantuk zeitindah a ṭha bik kan bawmh khawh hna le timi zong kha a ṭanpi tuk hna mi nih cun thei lai lo na ti khan keimah cu a neih bawmhnak hal lengmang mi ka si tikah khan a rang a ṭang tuk ve ti kha theihter ka duh cun Dr. Irene Irene cu ha sibawi si ani lai holh zong thiam ngai amah zong mi ṭha tuk si cun Dr. Biak A Dr. Biak A hi cu ka hin a ṭuannak sau rih lo i zeilo general in zapi te zoh a huaptu si on kawl la lengmang mi si i mizaw kan nih le zapi kan zoh khawh lomi casualty case siseh a dangdang a herhmi vialte kha amah hi zohkhenhtu si i sibawi lei in cun mah vial lawng hi kei introduce ka tuah khawhmi si a dang kha cu siangkai khi peh chap dingah an kan liu si cu keimah cu Dr. Bawi Cin Tir ka si i Hakha in ka ra Hakha sizungpi a ka tuan lio si i CDM in kan rak zam i hika hin Pathian zaangfahnak in kan tuan ve i hika ummi ca he ralzam pawl ca he komh in si ka lawm. Asinain kei hi thil philh lengmang mi ka si. Ka driver min zong hi ka philh cang om le ka hawile hna hi nan min kha ka fuh lo deuh zong khan nan kan theihthiamnak kha hmasa in kan hal. Hei ne voi ni ah USA ṭangte le hmundang aṭang tein helai kan hun hmang tur hian ron kal a lawmawm khawp mai kan hmelhriat tirna kan nei anga voinia kan chief guest Reverend Dr. Cheu Lian Thang van kan dirpiak sna se mah hi CBC USA General Secretary tuan lio se Texas ah Chin Baptist Church ah pastor si i cun Rev. Dr. Rolin Van Bik kha kan dirpiak te. Amah hi CBC USA President tuan lio si i Lai Baptist Church Maryland te ah senior pastor si. Cun Rev. Doctor Ronald Charles Nun Uk mah hi CBC USA Vice President ṭuan liomi a si. Cun Rev. Doctor Cung Lian Hup mah hihi atu tak ahcun CBC USA ahcun Board of Director member si. Board of Director member kan ti hi Executive Committee member kan ti bantuk khi an si. Poimawh ngai si i cun an lakah hin senior cem si i cun Thantlang Pastor Fellowship President si i anmah nih lamhruainak in hospital zong kan tuah i cun Reverend eh oh Chin Christian College President pawl ni bok ani cun Reverend Zathong Chin kha hun kan dir pe ve hna seh. Mah hi CBCUSA ah mission secretary mission director keinin mission secretary AGS kan ti ang hian an ni a. Hei mission India ram hi a vei nen in ka hria. India ram mission chungchang hian vawi zat nge rawn kal tawng aw ka tia. E Calcutta hi USA tang hianin darkar 24 chuang kal a ni a, leipui feh ang deuh a ni. A rawn kal zin dan chu nu leipui feh ang deuh hian a rawn kal zung zung zel a, a lawmawm khawp mai a. Chuan US lei kha kan tih zel lai le Pu Van Ceu Uk kha hung kan dirpiak ve hna seh. Mah hi a mui dawh nain a nupi nei ve cangmi si kha. Cun nan Khrihfa kha CEBC Chin Evangelical Baptist Church Dallas ah silo Indianapolis ah khin Khrihfa a ngan cem ah Khrihfa chairman kohhran tualchung kohhran chairman kan ti ang khan anni cu local independent kha an ni a. Cun Reverend Dr. Tawk Lian Bawi kha kan biak tel a. Mah hihi Pu Tawk Bawi si i TABC Thantlang Area Baptist Churches a General Secretary ṭuan lio si. Amah hi zam pah zam lo pah ah rian ṭuan si. Tumi umzia cu a duh caan ah Mizoram in rian a ṭuan, a duh caan ah Myanmar chung in rian a ṭuan ti kha si. Cun kan nau kha a min kha aw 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 zan zong khan kan chim cang le sinain ka chim bantuk khan ka driver min zong kha ka philh lengmang tho le mu. Reverend Dr. Albik Ceu ma hi hi mission mission CBCUSA Mission Assistant Director si. Khavial kha kan si i anmah nih ca hin von theih awk a ṭha midang kha cu mipi ca zongah khan kan AGS te pahnih hi kan sawm lai le Reverend Dr. LH Lalpek hnu kha hung kan dirpiak ve hna seh. Mah hi lawmawm. AGS a si lawng si loin tu NEC thawk i bawmnak kan hmuhnak ding hen fakpi rianṭuan i hiti kan si khawhnak zong hi amah lamhruainak kha si ti kha ka von chim duh si. Cun Reverend Dr. Sil Muan Kima bawm mah hi mission secretary si i Tunai deuh in a von dam deuh si hi. Hlan ah khan cun keimah bantuk deuh hin holh zong holh kho lo, mi hmuh zong in chawn zong chawn kho lo, chawn ding ah ruat zong kha chawn lo cu. Mah kha kha harnak tampi kha zeilo a zawtnak ruang khan um le tuhin cun a hong dam deuh ti hin mui hmaipanh tein kan hmu kho le lawmum ngai. Kha vial kha kan cunglei siseh Pu Chairman ka lawm. Hoi kual zak zak turin. Hei Pu Hming Than Tluanga ania helam zawk hi. Helam deuh hlek han ting ila. Mipa zawk hi anih hi Pu Hming Than Tluanga che. Hei kan damdawi in a bul tanga min sak sak tu mar holi ka van chim mi kha nan theih khawh ra maw? Nan theih lo ah zong man holi ka chim tho than lai. Hei Pu Ngun Lian Cung a fapa ania damdawi in zong zong hi min sak sak a, a building lian ber a sak ah hian nuai zanga leh sawm sawmli sawmhnih leh pathum tura kan tih kha nia zathum sawmnga nuai sawmnga za sawmnga maw nuai za vel bawr kha min ngaidam a ni kut beng ang u. Tichuan hei tunah hianin Nuai zaruk man hi a sa leh a, hetah hian engzat nge min ngaihdam leh ang che? Za sarih sawmnga tur a nia, hetah hianin min la ngaihdam leh zat tur chu amahin a la sawi ang a, kha kha kan sawi sak thei pawh a ni lo va. Hetiang ang mihring min petu kan Ram leh hnam kan kohhran tana hetiang ang mihring min petu leh thil dang tam tak a tih hi chu kan sawi vek lo ang a, Lahas-ah khuan aw Rescue Centre sak sak a, Lahas-ah khuan thil tam tak a ti bawk a. A kan kohhran nghalim lui te pawh khutah kan Mission Centre-ah te pawh sawisel a ni lo. Khatiang ang kha i construction work tam tak hi min tihsak a, kan lawm a. Hei an nu pawh hi Laldawm Dingi, a nula lai chuan a hmel tha vak lo. Tihian an fel tial tial a, hmel tha tial tial. An lawm hle a ni. Awle, Pathian in malsawm chu rawh se. Pu Chairman, ka lawm e. Hei tukin zingah Kohhran leh Hospital ina hun rei tak kan lo Nghahhlelh leh a thleng thei ang em tih kan mumang a kan hmuh phak loh hun kan hmang mek a ni a. Tukin zingah hian Rev. Cheu Lian Thang, CBC USA General Secretary te, President te leh Palai USA atanga lo kal leh hmun dang atanga lo kal te kha i hospital hmingin chibai kan buk cheu a, kan lo lawm cheu ni. Chuan heti laia kan assembly OB te leh office lampanga kan thawktu pawimawh te leh hospital a kan thawktu pawimawh te leh he hun min ngaih pawimawh saktu zawng zawng vawiin hun min hman sak min hmanpuitu te inchungah lawmthu kan sawi a ni. Technical mi kan tam lo avangin ih technical report hi thui deuh han sawi pawh a ngaiin ka hre lo a. CT scan hian enge tih a, enge kan thatpui tur, kan tangkaina tur leh he ram hian ngati nge a mamawh em em tih kha kan topic ber tur chu ni sela. Kan DS khan vote of thanks a neih rual khan ih kan neih theih dan te a kalkawng kha chu ih a sawi turah ngai ila ih thui thui vak lo tawi te kan sawi ang a. Lairam Isua Krista Baptist Kohhran hian ih a rawngbawlna pawimawh tak pakhat ah tihdam rawngbawlna kha a awm a. Chumi avang chuan 2001 khan clinic ang kha din a ni. Chutah chuan damdawi zawrh a ni a. BP te blood sugar te khatiang kha check thin leh emergency drugs kan tih ho kha pek thin a ni a. 2024 a lo ni ta dawr a hei. Pathianin hospital min kaihhruai dan te i a ropui em em a, i thawktute kan tlin loh teh reng nen i a malsawmna hei vawinia pawh CBC USA ten thahnem ngai takin keimahni tan leh heti lai a lai fate, lai rama chengte leh raltlan te leh Myanmar lampanga kan chin unaute min hmangaih a, min ngaihsak a ni tih hriat tir nan CT scan leina tur kha an intuak a, donation te an khawn a ni tih te kha kan hria a. Kan lawm em em a, hemi hma pawh hian CT scan avang hian hmeichhe pawl te pawh hian ih agenda ah te ih a bial ang zawng te khan an lo nei tawh a, chuan ih assembly pawh hian ih donation hian ih CT scan nei tum hian tun hma tangin hma a la tawh a ni. Amaherawhchu. Khawl man to 187 nuai za chuang man a nih vangin ih kan ti hlawhtling thei lo va, khami avang khan ih CBC USA ten hma min lakpui na a zarah ih ti hian ih hma kan han la a, a mak ang reng khawp mai a Pathianin ih malsawmna. Thuah hnih min dawn tir kan ti lo thei lo va, nichina kan GS in a sawi ang khan hei Pu Peka kan AGS hi NEC a project kan neih ah khan ih Chief Functioner ri a nia, ama hruaina kaihhruaina zarah ih CT scan mai ni lo damdawi nina a mamawh khawl inzaina khawl ah te pawh Laparoscopy te, kal lampang te leh laboratory lampang tih changtluna tur kha ih beisei loh deuhin NEC atang khan dawn a ni a. Chumi ah pawh chuan ih purchasing committee te kha an awm a kan awm a, khatah te pawh khan heti laia thawktu chauh ni lo sorkar a ih thawktute pawh kha an tel a, ih khatiang ho committee member ho zawng zawng pawh kha lawmthu kan sawi bawk a ni. Vawiinah an lo tel vek thei lo a, hetah bawia a awm a, pawn lampangah chuan chuan tuna ih CT scan kan nei dawn CBC USA Hma lakna vang khan i keini pawn hma kan la ngam ve ta a, CT scan kan nei thei dawn a kan hriat avangin hei hi heti lai building hi tun hma chuan i cabin tuma cabin kan ti mai thin a, hemi building ah hma a donate tu hi tuma tuma chhu ah fate kha kha an ni a, tuma cabin kan ti a, hetah hian room aw Australia atangin. Room panga a awm thin a, amaherawhchu CT scan nei thei tura ruahmanna kan han kalpui takah khan nikum September, August vel atang khan hemi building hi ih kan siam tha tan a, kan cheibawl tan a, khatah khan kan nei thei dawn tih kan la hre miah lo a, ih rinna zel kha a ni a. Tikhan ih heti lai hi ruahmanna fel fai tak neiin Radiology and Imaging Department ni ta sela X-ray te Ultrasound te khatiang rays pe chhuak thei ho lampang kha heti lai hmunah hian awm chho sela kan ti a, chutiang chuan hei vawiinah hian tihian a lo ni ta a. Chuan ruahmanna nei em em lawk loin a chung hemi building chung hi medical officer quarter atan tiin room pahnih ah chhungkua pahnihin a luah theih turin tunah hian kan chei bawl a. Tun dinhmunah hian room pakhat hi chu hei doctor Bawi Thiantiali te chhungkua hi an luah dawn a, thlamuan thlak dawn khawp mai ni, damdawi in bulah te an awm thei dawn a. Hei hi damdawiin a kan tlak cham a ni a, staff quarter hi sawi tur kan nei lem lo a, tuna mi hi a pakhatna leh awmchhun a ni a, hma kan lakna pawimawh deuh tur pawh medical quarter a bikin emergency nei ho te phone tlang thei lo a inkoh thei loh tih vel te khatiang a awm tawh loh nan khan ih staff quarter hi kan mamawh em em a ni. Chuan hemi tuna building a chhung decoration mawi deuh kan hmuh theih phahna hi zinah khan kan assembly chairman khan Tluangpuii te nupa kha ih a dintir vek tawh a, chuvang chuan kan dintir lo ang a, a chhung deuh chauh hi Ceiling te leh decoration hi kan siam a, a tirah chuan amaherawhchu USA atanga ih lo kal tur te an hmuh atan a mawi lo lutuk a tia ti hian a hun chep tak karah ceiling leh a lighting te nen a zavai hian Kan han ti tha leh a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a, kan lawm a ni. Chuan tuna kan CT scan khawl hi ih Siemens company ta a ni a, Siemens company hi North East chauh ni lo Mizoram ah hian ih kan hman lar ber a ni a. Heti lai Lawngtlai chu kan hriat angin Mizoram ah pawh chhim tawp lampang a lo ni a. Khawl a nia, chhe thei a nia, chuvang chuan a chhiat hunah pawh a siam thei tu tur an awm zung zung a ngaih avangin Mizorama ih hman lar ber leh a tha, hman lar ber piah lamah a tha kha ih ti hian ih kan han in dawr a. Siemens bakah hian company dang te pawh Philips tih te, United Imaging te, GE te, khatiang ho pawh kha kan dawr kual a. Amaherawhchu kan han study kan han study hnuah Siemens ah hian ih kan ti tur ta a. A tuna kan khawl hi ih 32 slice ih upgradable to 96 slice a nia. Vanneih thlak deuhin ih tuna mi hi 96 slice a upgrade sa a ni tih kha ka han sawi duh a. April ni 12 khan ih heti lai LCMC ah hian ih surgical camp kan nei a, Aizawl atangin doctor sawm bawr vel an lo kal a, a inzaina hlawhtling tak kan hmang a. Heti laiah hian ih chaw kan ei ho a, khawl te an han hmu a, Aizawl lampanga doctor tha leh thiam kan tih ho pawh khan mak an ti ve a, heti lai hmuna awm thei hi chuan a CT scan a hi a hniam ber hi eight a nia, a dawtah 16 a awm a, chuan 32 tikhan ih a inbelh chho zel a, chuan ih Aizawl lampanga mi kha chuan a hniam ber ni tura ngai ni. Amaherawhchu khatianga a slice vel kan han sawi kha chuan Mizoramah pawh tha ber pawl a nih hi an ti a, an lawm ve em em a ni. Chuan i CT scan hi neih ringawt hi pawisa neih a lei ringawt kha a lo theih lo a, a step hi thui a ni. Electric electric consumption hrim hrimah te pawh Hei tunah hian kan hospital hian ih transformer 100 kv kan nei a, Pu Zuala GS laia kan buaipui leh kan englo a ni a, 100 kv kha damdawiin tan hian tawk viau turah kan ngai a ni. Amaherawhchu Pathianin mal min han sawm tak tak a, khawl kan han nei chu min zo lo ta a. Hemi CT scan atan ringawt pawh hian 50 kv kha lo ngai a, a zah ve kha lo kal dawr mai a. A awmzia berah chuan tuna ih transformer kan neih lai hian heti lai CT scan te, X-ray te, ultrasound heti lai hi chawm tawk chauh tawh a ni tunah hian. Amaherawhchu pawisa man tam tham te a nih vangin I transformer han lei ringawt te kha a theih lo a, chuvang chuan Ruahmanna dang neiin building dang te hi chu hemi sorkar ina transformer hospital thlen dawna dah ah khian connect leh ila kan ti a, chutiang chuan i inher kual kha ngai thin a, chuvang chuan i kha pawh kha kan hmathawp chu i transformer lian zawk neih a ngai tih kha kan sawi tel duh bawk a, chuan i a neih a awlsam lo ka tih kha a lei tur hian i hetah Mumbai India Autonomic Radiation Energy atangin i phalna lak a ngai a, tikhan i phalna kan han nei a chuan i company ho khan nikum September bawr vel khan tun hnaia i order in lo siam loh chuan a man hi i a to leh daih dawn a nia, nuai zahnih chuang a ni ang i tun quarter a zawh hi chuan an ti a, kan rilru hah viau a, NEC a kan sum neih kan hmuh tur a kha kan project a kha kan la dawng bawk si lo. Chuvang chuan i kan GS pawn a sawi tawh tho ka ring a, CBC USA tena i pawisa an lo thawn atang khan nuai 30 kha a order rawh nan kan lo hmang lawk a, kha kha a step pawimawh ber a ni. Ni lo sela chu i nuai 200 chuang daih tur kha a ni a, chu chu i a awlsam lo zia kan sawi tumna a ni a, chuan i CT scan kan nei dawn kan tih hian i anmahni lampang company atangin khawl dahna tur engineer in a lo en dik a, a room te hi i radiation chhuah thei lohna turin fit khat a chhah tur te a ni a, a kawngkhar te pawh hi lead suan a tuam chhuah vek tur a ni a, i khatiang khan i kan buaipui nghal char char a, i site visit hmasa ber hi December ni rukah i Siemens lampanga an thawhpui engineer in a lo en fel a, chumi hnuah electric wiring tih a ni a, chuan electric wiring pawh hi i Mizoram a mi in an ti thei lo a, chuvang chuan company ena an recognise tho Calcutta lampang atang khan electric wiring pawh hi an ti a, chuti ang chiahin CT scan khawl hi February ni 25 khan i heti lai hmun hi lo lo phurh thlen a ni a, chuan i hemi Lo phurh thlen ringawt kha i thil harsa a nih tawh nak a laiin i a hlang thla tur khan i crane a ngai a, JCB a hlan thlak kha company ho in an phal lo a, hemi ah hian a hlan thlak theihna tur ah hian i Pu Ruatpuia Central YLA a mi in company te min biak sak a. A thlawnin i kan unload thei a, kan lawm hle a. Chuan i CT scan installation hi step by step a ni a, a step hi kan zo titih deuh tawh a, a tawpna ber dawttu radiation leakage kan ti a, chu chu April, second April khan i An lo kal tawh a, lehkha te engkim tih fel a ni a, anmahni chuan a tha an ti a. Chuan i chumi sorkarin chumi radiation leakage te ka tih ang ho kha an submit fel zawh tawh hnuah a tawp ber atan i software engineer hian i installation leh tih theihna permit kha i kan nei dawn a ni. Chumi khan sawi awmzia chuan i vawiinah hian a hlanna te i a hawnna te kan nei a, amaherawh chu i a tih theih nghal rih dawn lo a ni tih kha kan hriat a pawimawhin ka hria a, i step khat a la awm a, chu chu i kan nghah tlan a ngai a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Chuan i a tawp lampangah. Heti lai hmunah a awm si a, technician te, a tithiam te leh report petu te kan awm dawn a ni tih kha i rilru tibuaitu a ni a. Amaherawhchu khawvel hi a lo changkang tawh a, i reporting lampangah pawh hian i company company pakhat Prodigy 5C Network Bangalore hian India ram hi an lo tuam vek mai a, Mizoram atang pawh hian i Lunglei te, Aizawl atang pawhin thenkhat hian i report an lo pek tir thin a, khami network nen khan i agreement neih fel tur a ni a, a lehkha buaipui ngai te leh inbiak tu inbiak fel ngai te chu kan inpe fel tawh a, amaherawhchu i hemi khawl a function vel leh agreement kan ziak dawn a ni. Tikhan kan agreement ah chuan CT scan hi lu te, thluak te, awm te, hrawk te, pum te, hetah a hnuai lampang te, kawng te, spinal cord te, i khatiang ho zawng zawng kha i a hran te te a en thin hi ni a, taksa pum taksa pumpui tih hi a ni em em ngai lo ta a, khami khami ah khan tlema reporting har deuh leh i englo deuh chu report pek man kha a to deuh a, chuan plane leh contrast hi a awm a CT scan ah hian plane hi a awlsam a. CT head te hi plane a ni mai a, emergency ah chuan khatiang ah khan an report apiangin fees kha an la ve thin dawn a, mahse an fees te min lo thawn vek tawh a, a tam lem lo a ni. Chuvang chuan reporting chungchangah pawh khan kan buai dawn lo va, chuan technician pawh hi Hemi final installation kan tih hunah hian ih training te an pe dawn a, registration neih a ngaih avangin tunah hian kan technician pawh hi registration tih mek a ni a, a fel tep a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Chuan ih a tawp ber atan chuan chhim lampang hian hetiang CT scan khawl changkang hi kan la nei lo hrim hrim a. Sawi Lunglei Civil Hospital ah pakhat a awm ve a, a chhe zing em em a, chuvang chuan i heti laia i kan khawl neih tur hi keini heti lai Laifa te leh heti lai Lawngtlai Saiha Lunglei District thenkhat hian damlo ten tangkai takin kan hmang dawn a. Damlo kan refer tam tak, stroke kan tih te, head injury kan tih te, motor accident avanga i refer ngai ang chi te leh i cancer thenkhat ho te, khatiang ho te pawh kha refer an ngai dawn tawh lo a, heti lai hmunah kan enkawl thei dawn a ni tih kan sawi duh a ni. Vawiina I khatiang kha i technical, a technical leh lutuk a han inpek khan kan hrethiam dawn chuang lo a, kan hman tangkaina tur te leh tangkai takin kan hmang dawn a, Pathianin kan thawn hi min awmpui thin a, i kan motor te pawh i chhe hma deuh a an sawi pawh hi kan han kawl a, i tha deuh leh uluk deuh hian kan enkawl a, rei deuh hi kan hmang thei thin a, chuvang chuan i Pathianin vawiina kan CT scan pawh hi i tha takin min enkawl sak ang tih ka ring a ni, ka lawm e. Satan sal tang na e chung chi mang boi na lo in e rang le ge rang le na mo ka tin chu e si se e lo e si se e lo e kan ni chang thar kan chan na chu e xem na kan lai ram te chu e chung rau kha lên na piu la ram si ai e si ai e ai chang e rau kha lên na piu la ram si ai e xem na kan lai ram te chu e chung rau kha lên na piu la ram si ai e liam chia e kan tuan dia e ro bang linh dung ra le chung jing nu biak nap chung in e kan da man zu phum din kan du deu tin ta tin na e na mo e kan da man zu din kan du deu tin ta chung jing nu biak nap chung in e kan da man zu phum din kan du deu tin ta si se e lo e si se e lo e kan ni chang thar kan chan a chung e xem na kan lai ram te chu e chung rau kha lên na piu la ram si ai e si ai e ai chang e rau kha lên na piu la ram si ai e xem na kan lai ram te chu e chung rau kha lên na piu la ram si ai e kham tu e Giêsu nun nem kan lai ram te a e chen siang lo cham dung za lo e te chi ne fa pa chan tiang cheu chi se e cheu chi ne se lo e te chi fa pa chan tiang cheu chi se e chen xiang lo cham dung za lo e te chi ne fa pa chan tiang cheu chi se e cheu ve chang e cheu ve chang e kan ni chang thar kan chan a chung e xem na kan lai ram te chu e chung rau kha lên na piu la ram si ai e si ai e ai chang e rau kha lên na piu la ram si ai e xem na kan lai ram te chu e chung rau kha lên na piu la ram si ai e si ai e ai chang e rau kha lên na piu la ram si ai e. Pu Chairman kai lom amasa bika chan tha chan tu no aga sel piak tu kan pathel min thang se kau se boi khria pum khat asimi nat u naw lai thit lai US ram om ni CBC USA khri fa bule member di lak I O in nan di lak nan kut kan tlai na boi pan ta chwa na in te kong na se amasa lom na toi ten ban chim ta ka du ko tu tan hi CBC EO team kan ti Executive Officer team in hika lei hi kan ratnak a ruang cu atu nai zongah hika in kan General Secretary a chimmi kha si. Kan ram ah harnak tampi kan ton tikah hika ram ah ralzaam in kan um i cu a rak kan zohkhenhtu hna Mizo kan unau hna an sinah lawmhnak chim ding kha biapi bik in kan ratmi kha a si. Keimah pumpak in atu hi a voikhatnak Mizoram ka phak a si. America kum 25 ka um i America in khoika hmun ah ramleng ka chuak bal lo. Ka rak ra i ka hmuh bal lonak, ka phak bal lonak ram a si nain tuchun ah kan hmuh tik hna hin nan dihlak nan mithmai ka hmuh bal lomi zong kan hmuh tik hna ah hin Mirang pawl i I feel at home, I feel I'm coming home. Keimah inn ah ka hung tlung ti tluk in ka ruah i kai lawm tuk ti kha nan sinah van chim ka duh. Kan rak phak tikah khika khin Chief Minister te hna, MZP, Central OAMA ti bantuk OLA kan ton dih hna i lawmhnak kan chim i Bawipa nih a kan umpi, kan miphun caah kan lung ummi zong kha kan chim i cucu Aizawl ah caan kan hmannak kha a si. Hika hmun ah kan rak rat tikah atu bantukin Pathian nih lam a rak kan hruai i kan miphun nih kan herh tukmi hika hin CT scanner Pathian sin apnak program ah kan van i tel khawh tikah hin kanmah hrimhrim kan i lawm tuk. EOD laka hin IO in van chim ka duh. Tutan ah EO team lawng si loin Mission Department in hika i mission filter kan tuahmi he pehtlai zong khan kan rak ra. Thantlang Halkha ummi pastor pawl Pastor Care and Counseling Conference Aizawl ah kan tuah i nithum chung cu team he zong cun kan rai tu hi ka i ram hi kan si hna i cucu nan sin te ah kan i tel lawng si loin atu bantuk program kan van nei khawm hi a sunglawi tuk, kan i lawm tuk ti kha tawi tein van chim hmasa ka duh. CT scanner Pathian sin apnak le thlacamnak kan ngeih hlai ah tawi tein Bible ca van rel van chim ta ka duh mi um. A pakhatnak ah Isaiah a ngan 43nak 18nak te kha chim a van rel tu. Isaiah chapter 43 verses 18. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuah peng hlah u. Thil thar kha ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang, a hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ka thi ka hna cu keimah ca ah ka sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla cu an sak lai. Cun a dang pakhat van rel ṭhan ka duhmi cu Salm fung 24 nak vawlei le a chung ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i ummi minung vialte zong hi amah ta an si. Salm 121 nak Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo i an umnak cu santlai lo a si. A biathiang ka chuah petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tawi tein hi kong te hi van chim ta ka duh. Vawleicung ah hin fimnak, thiamnak, hngalhnak hi a karh chin lengmang. Nan theih bantukin tuchun ah hin kan hmanmi kan cell phone iPhone zeitluk in dah a ran. Tuchun ah hin technology a sang tuk cang i cucu kan mit nih a hmuh cuahmah mi a si. GPS te hna an siam. Zeitindah GPS nih kan umnak hmun a theih khawh hnga? Minung thluak nih a phak khawh lo tiang hin vawlei cungah hin fimnak a sang. CT scanner hi a tuanbia tlawmpal ka van zoh i 1895 ah hin German ram ah Wilhelm Conrad an timi pa nih hin X-ray a rak tuah. X-ray nih cun minung pumsa kha a zoh khawh ko nain kum 20 hrawng a rauh tikah khan scientist pawl le doctors pawl nih khan cu nak i a ṭha deuhmi minung kan pum a hmu khomi a fiang kho deuhmi ti kha ruahnak a hungmi cucun hi CT scan kan ti lengmangmi computer tomography timi hi ruahnak an van chuahmi khan ai thokmi a si. 1976 ah hin Cu CT scanner cu minute pahra hrawng phukul hrawng tiah minung kan pum ṭha te zawtnak a hmu kho ding kha van siam kha a si. Khuaruahsimi cu kan thluak khan ai thawk i thluak khan an zoh hmasat i a hnu ahcun cu kan pum i a ummi thil vialte hna rianrang te zawtnak van hmuh khawh ding kha van siammi kha a si. Le tuchun ah cu CT scanner cu hika hin Lairam Christian Medical Center ah van i hunh kho ding in Pathian nih thluachuah a kan pek tikah hin zeitluk in dah Bawipa nih hin kan miphun thluachuah a kan pek ti kha chim ruah awk a ṭha lomi kha a si. Tuchun Bible ca ka relmi hi BC zasarih lio i Isaiah nih a ṭialmi kha a si. Israel mi hna kha zo tik hna kha Israel mi hna a um ciami thil nan tawng nan thammi thil lawng ruat lengmang hlah u. Hmailei thil kha cuan u. Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha i ngiat u ti hi a rak chimhmi hna a si i cucu ka thinlung ah tuchun ah hin Bawipa nih hin kan miphun caah zeidah a tuahmi um lai. Ralzam in kan rai harnak tampi kan tong, thisen tampi a luang, minung tampi hna an kut an ke an ban an mit an hlut kan ram caah an pek i pumtling lo in an um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin zeidah hmai dah kan caah ruahmi um hnga ti khi ka thinlung ah ka ruah lengmangmi a si. Tuchun ah cu Bawipa nih nan ngiat tikah ka tuah cuahmah mi zong nan hmu ko lai a timi hi tuchun zongah mithmuh kut tong kan hmu caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A van ti ṭhanmi cu ramcar chungin a ti lam pakhat tiva luang kan serpiak hna. A um lomi chungin keimah nih thil thar kan tuahpiak hna lai tiah Israel mi hna bia a rak kamh hna i tuchun ah hin US ram hna ah Laimi holh hmanh thiam lomi Laitlang lo thlomi hna kan phan i tuchun ah cun Israel mi hna kammi hna kanmah nih kan cawh lomi tikhur ti kan ding i kan sak lomi inn ṭhaṭha kan um i kan motorka hna hi a ṭhaṭha kan i mawngh i cu vialte cu Israel mi hna sinah Bawipa nih a kamhmi a um lomi these ram chungin tiva dawh tiva dunung ka luanter lai a timi kha mithmuh in kan mithmuh ka tong in a kan hmuhmi a si ti Pathian thluachuah an si ko ti kha van chim ta ka duhmi a si. Ka thimmi ka mi hna cu keimah sermi an si caah keimah ta an si. Mah hna nih khan cu thluachuah an rel tikah khan Bawipa nih ka thangṭhatnak hla an sa lai a ti. Tuchun ah assembly hlaremh nih khan ka thinlung a fak ti men. Lai miphun kan tuanbia Lai miphun kan rak sining vialte kha nan hlasak mi kha a van lang tikah hin hi Bible ca hi tuchun ah thar in kan miphun zong a tlin caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A donghnak ah chim ka duhmi cu Bawipa nih Salm 24 ah van le vawlei a chung ummi vialte keimah ta an si ti. A cung i a tlonglengmi minung vialte zong hi keimah ta an si ti. U le nau hna, cu lawng si loin kan theih lengmangmi si Bible ca hi Salm 127 ah Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu pokpalawng santlai lo a si ti. Tuchun ah hin hi kan sakmi si medical center pi hi Bawipa nih a kan sakpi lo ahcun pokpalawng a si kho. Hi inn kan sakmi hi CT scanner tuchun ah har ngai in thla kan cam i Bawipa nih a kan pekmi hi Bawipa thluachuah a si ti lawng si loin Bawipa ta a si ti fiang tein kan theih zungzal ding hi van chim ka duhmi si. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo an umnak cu santlai lo si a ti ṭhan i minung nih hin kan ṭang ngai tawn i hngilh loin rian kan ṭuan khua kan ruat i sihmanhsehlaw Bawipa i tel lo ahcun santlai lo kan si ti hi hi Bible ca nih hin a thar in a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun atu CT scanner Pathian sinah apnak cu hmannak dingah onnak kan tuah tikah hin cute cu kan thinlung um seh. Bawipa nih ka ta keimah ta seh timi a kan hlanhmi a si ti kha pakhatnak. A pahnihnak ah Bawipa nih a kan venpi a kan hmanpi lo ahcun medical team hna kan rianṭuannak thideng i thazaang kan chuahmi zong hi Bawipa i tel lo ahcun pokpalawng an si kho ti kha ruat hna usih law a donghnak ah Bawipa nih kha a luan ciami thil lawng hi ruat lengmang hlah u a tuah lengmang mu tuah hlah u thil thar in ia duh tiah Israel mi hna a rak kamhmi hna tuchun ah kanmah zong Bawipa kut nih kan hmuh cuahmah. Bawipa nih lam a kan hruai cuahmah ko ti hi a thar in kan hmuhmi a thluachuah hi lawmhnak chim ko hna seh ti kha tawi tein van chim ka duhmi a si. Kan relmi a biathiang caan tawi te kan chimmi hi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ole, tunah mipui an ding anga tikhan an zui lut anga. U le nau hna, Pathian nih caan ṭha a kan pek i atu bantukin CT scanner amah nih a kan pekmi lila amah sin apnak caan ṭha kan hmuh caah kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Hi CT scanner hi tuchun thokin a tlaitu hna, a tawngthamtu hna minung an si lai i sihmanhsehlaw cu CT scan a rianṭuannak nih cun pumsa in a zawmi hna, an pum chung a dam lonak a ummi hna fiang tein a hmuhtertu le damnak a petu pumsa lawng si loin thinlung thlarau damnak a petu tiangin Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian nih a ka zaangfah i vel a ka ngeih i a rian thiang a ka hrawmhmi atu lio ah CBC USA ah General Secretary rian a ṭuan liomi keimah Reverend Ceu Lian Thang nih Lai Christian Medical Center ah hman dingin Bawipa nih a kan pekmi CT scanner cu May thla nikhat kum thong hnih le kum 24 tuchun hi caan thengte ah hin pa le fale Thiang Thlarau min in ka on cang tiah thawng kan thanh hna. Hi CT scan na umnak a chung zongah atu hi kan lut cang lai i hi CT scanner hi a tawng thamtu vialte hna Bawipa nih an kut cak ah thluachuahnak pe hna seh. An thiammi an fimnak vialte zong pumsa damnak lawng si loin thinlung thlarau damnak an hmuhnak ca tiangin Bawipa nih thluachuahnak a kan pek lai i hi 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 a min sunparnak caah si hram ko seh ti kha tawi tein van chim ṭhan ka duh i atu zong ah hin hi CT scanner cu lunglawm tein ka on cang. Sile kan dihlak Bawipa hmai ah kun hna usih. Van le vawlei zeizong vialte a ser i a sermi cungah nawl eitu kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Bawipa vawlei hi nangmah sermi a si. Kan Pathian Bawipa a chung ummi vialte hi nangmah ta an si. Kan Pathian Bawipa cu chung a tlonglengmi minung zong hi nangmah ta kan si. Tuchun hi sumlam tiang tiang Bawipa cu na sermi hna cu Bawipa zohkhenhtu dingah na sermi hna minung chungah na fale hna nunnak damnak na kan zuah i atu bantukin Bawipa na hmaika kun thlacamnak caan ṭha kan hmuh caah a hmasa bik na sinah lawmhnak bia kan chim na min kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa minung hi leitlak na lak i na ser hnuah thaw na pek a nungmi kan si. Cu vulei cu Bawipa a rawk khomi, Bawipa kan Pathian a zaw khomi, a fak khomi vulei in sermi a si caah Hi vawlei cungah hin zawtnak phun phun kan tong i Bawipa kan Pathian cu zawtnak damnak ding ca zongah cun Bawipa kan Pathian nangmah nih minung cungah fimnak na pekmi hna phun phun chungin atu ahcun Bawipa zawtnak kawlnak ding le zawtnak hmuhnak ding ca thiamnak a sang bikmi CT scanner zong kan Pathian Bawipa hi Lairam Christian Bawipa Medical Center ah hman khawhnak Bawipa kan Pathian kan kut ah na van phak tur ca na cung kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian Bawipa tu chun ah hin hi na kan pekmi li la nangmah ta na kan hlanh mi hi nangmah kut thiang kan in chanh. Bawipa tu chun thawk in hi CT scanner Bawipa a zohkhenhtu vialte hna nangmah nih van umpi hna. Kan Pathian Bawipa an tawnghtham tikah Bawipa nangmah nih van tawnghthampi hna law Bawipa kan Pathian hin sermi thilri se nih hin Bawipa zawtnak vialte Bawipa a hmuh lawng si loin damnak tiang lam a kan hruai i kan Pathian Bawipa pumsa lawng si loin thinlung thlarau damnak tiang hi seh hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hram ko ti na sinah zaangfah le thla kan cam. Kan Pathian Bawipa medical team vialte hna nangmah nih thluachuahnak pe hna. Kan Pathian Bawipa an dihlak an hmanmi thilri an silan ai le Bawipa an fimthiamnak an kut ke zong nangmah nih Bawipa damnak ṭhabik ah nangmah nih thluachuah nai umpi hram ko hna ti zong na sinah zaangfah lin thla kan cam. Hi Bawipa hman khawhnak dingah Bawipa hi inn le lo a kan sakpitu tuangpui hi le innchungkhar an ca zongah Bawipa thla kan cam. Nangmah thluachuahnak pe hna. Hi Bawipa LDKBK hruaitu vialte hna an nunnak nangmah thluachuahnak pe rih hna. Bawipa hi vawlei na kan serchan hi minung hawi caah Bawipa ṭhahnem ding le Bawipa nangmah ram ko le nangmah min sunpar lang dingah na kan sermi kan si caah pumpak cio an nunnak hi nangmah min sunparnak caah si ko seh. Tuchun ah Bawipa hi CT scanner hi Bawipa na kut thiang kan in chanh tikah Bawipa a herh na ti chung Bawipa nangmah nih a ṭha bikin thluachuahnak pe law hi hnu zongah Bawipa hi bantukin kan ca damnak Bawipa kan herhmi si le ai siseh Bawipa thilri dangdang hna zong nangmah nih kan chap rih law Bawipa minung lei kam in kan tuah khawhmi Bawipa kan thil ti khawhnak tlawmpal te na hmaika kan langhtermi vialte hna hi nangmah nih a let tampin karhter law Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko ti na sinah zaangfah lin thla kan cam. Kan Pathian na duhnak cu vancung khua tlin bantukin hi medical center rianṭuantu vialte hna le Bawipa an hman dingmi thilri vialte hna le tuchun ah na kut thiang kan in chanhmi CT scanner a rianṭuannak dihlak cung zong hin na duhnak tling hram ko seh tiin a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hi hi kul te lo pe la te po ha chen tha lo te ta ta ma Okay. Hemi hi lang thei em? Ni lo hemi hi lang thei em? Ko la lang thei em? La deuh atang khan ti la.